trial ni na chuan achung thu an ngei tua mek David anun lui chu judge chuan angai pui mo hlia achan chu anu thi dan amu wangle chu chuan tun nu thlenga amizia angong chho ni in aringani kumsang ka zakwa somsari pakhat kumni in New York khopuya David Marks chu pathil ti theitak fapa ani a meche simple le feltak Katie nen anin tonga Katie chu anu nena an chen na Long Island atanga loin son hlim ani David chuan Katie chu amu tira tangin adu hle maya ti chuan party an nei na ashwai ve nge nge a chu party a chuan New York khopuya thil ti thei tak tak an om chewa chu tiang hun poimo a afapa aron thentlai wang chuan Sanford chu alom lo hle a afapa chu midang amel sha tir zungzunga Katie chu simple takin ain cheya masi chulai muna meche omve dang ho ai chuan alang sarnal thomai Sanford Marks hi real estate tycoon ani china a house he bok David le Katie te chu party na tangin an chuak ruta daya David chuan ei tur zorna dor hon a chak tho Katie ne na chuan a soya Katie chuan medical school kal a chak thule apa thina wanga arim tak lo dan te shilve a David le Katie chu tension thailo khopin anin zuita a mase apa du lo dan takin David chuan New York achwa sana Vermont Katie nenan pema eitur zorna doran hong tadaya Sanford chuan Katie adu lo na lan tir lem lo mase anjinga mi ni vengai don lo thung Sanford alom lo deuh na chu afapa in real estate lamna athodu lo na ber hi ni Katie chuan Davidan ama lema ain bichin ti ashe thoya mase engte waka angai lem lo Katie te chung kolama holiday an manga Marks chung ko zinga mi nen do kan khat an kil hawang ti an ring phangai lo an photlang hlom hlia an zanria kilaya in po taka an chung kwa anin kom theilom chu David tan chuan thil tharani in mak ati hlia chumi zan chuan David chuan anupui ni turin Katie chu som ta a lim takin alo pom ve bok ti chuan anin nei ta thuaya an chung kolam ve ve in an telpui bok kumsang ka zakwa somsari pani kum aloin her chuaka Sanford chuan afapa upazok chu an chung ko sum dona enkol zuitir tumin ala thlem renga mase David chuan an nun man mek chu nuam ati zoka Sanford chuan Katie in thil thazok aphu thule jim lian tak neya New York pan ani thu mangin afapa thlem le ta a andor chuan hlokna ani lo wangin apa chuan an sum mamo ala pevering boxinen rirubuai takin afapa te chu a hosana David chuan an nupa in chu shalin apa du ang chuan an chung ko sum dona chu lu chil veta a ma serial estate lam chu atuina ni velo wangin anuna hlimpha chuang lo David chuan accounts lama en kola an company chuan L2 tam tak an neya David te nupa po in nuam le lian takan cheng to a Katie du thu samang nge ani Katie chuan a pasal chu fanei chungchang angai tua to ngaim ti azo chuan David chuan fanei adu lo thoshila Katie chana be sei lo dewani wangin enga modik lo na pasal chuan ane ani ringa ma se taksalam hrisel lo na nilovin ari ruput mang wang zo kani Katie chuan a pasal ama ain beria shile a ama lukan thil soidun kha alo soinon molmula midang muai ro David chu that lo na nei om point alang lo Katie chuan medical school kal ala chak ringa David chian nai tak Deborah nen aning kom line Deborah chuan ano pan line anuin anun na ala lai Davidan amu thule chutatang chuan David mi zia chu amak tak thu Katie a shila Katie chuan engma lo la shingai lo Deborah le David chuan zanria an kil duna Deborah chuan fane antum nai to empty azota mase David chuan ape hel wangin Deborah chuan therapist dangdai deuh pan turin thuron ape a David chuan apan ve mai bok nikha chu Katie chuan apasal briefcase chu check achak thuta an chung ko company kai hnoi le khapui mo alo oma David chuan New York khopuya chen chu nuam atilawa mase nupui nuam ti wang choin atwar ve sham shamani khopona dil kama in thar an leita a alom nan an chenom tele an chian te chung te an som ta chewa thom ring an nin wangin Katie le an chenom nu rai por te chu pon lama anin koma Katie chuan arai ve thule tu mala shil lo tho soi chuaka
party zo chuan arai thu David ashilin in lian le nuam tak ni lovin chung ko din adu thua soitela mase David a omdana mu chuan Katie chuan ano panlai angkha ani don lo thua shila mase ano panlai soi chua wangin David a chu a thinrim ta thut mai bungrua atwan chiama Katie chuan a hlau hle mai mase pasal chu thataka ti pui atum tlata David a chuan aduang mishing ani theilo thute atan chuan thileng po ti huwa mase thil pakhat ti cholo chu ti saka huam vek thu shila atuka chuan Katie chu clinica note pai turin David a chuan a hruaya mase apain arang lama na buai pui ngai om thu soin office lampan wat turina shila clinica Katie chu ama in nakal tanga thildang zongzong ain nu ni chu chak ber mase tan chuan athling ve ngai don lo ni nalang Katie chuan rilu le taksa na tuara limlui harsa ti hle mai aom dan chu David chian pa nu puilauri ni chuan a shithiama arukin Katie chu damdoi ofara Katie chuan tingai lo ma se adin mun chuan ati tirta ti chuan party chu enjoy ve theita a ma se ril runat nai ro a thenghil pha chuang lo leibula tue muin kara tanga garbage bag ang tak akeng lai kan mule a Katie chuan medical school akal ve tanta college lama po apply to a ma se pasalala shillo kumsa ka zakwa somsari paryat kumani a David chuan Albert Einstein Medical College satanga le khalo thleng amu a Katie in college admission a muti a sha chuan alom hli a masia lom na chu thil dangin a hlia khole ta dai mai a pasal chuan ama chen ngai pui moni Katie chu anina chuan khohar takina om china le khazir le po chu atan po athama na achung te chuan pediatrician ni tum Katie chu an chuang hli a aji mati hlotling thei chep to ni nervous mel takin David chuan ho hun to thu Katie a shila mase Katie tan chuan chung koin mu theina hun chu a chua ve the hunani wangin ho mai la tumlo David chuan kara alo nga tur tho shila mase reilo te nuwa thinrim takin in chunga alut le a chung te ma anupui chu kek chuaka Katie chuan a pasal chu chua sana tuma mase David chuan ezona turani lo wanga tilo turina shila Katie rilro chu boy le mai a pasal chu mangaya mase pasal chu a hrichiang lo ni in sheto malak dan turashiat ma chu la omri atum le ta zoka atuka chuan akat alo in block vek lawyer muturin Katie chuan a pasal David chuan ama pualin poisa nei mi alo ti le khoi mo changa fan adon kwal chau anei thoshi chuaka chuwang chuan anin chenani chuan Katie chuan engma chantura nei don lawa lawyer chuan a pasal rilro chu ne saktum tur le chutiang zong chuan chanpual anei ve thei mial mei thei thoshila zanjan ki line engma thlenglo angmain Katie chu oma athil ti tum a pasal chuan a hriat adu lawani zanlaya an thenom te tukver kikin Katie chuan anina om ngam lo tho soya an thenom te chuan police call an tuma mase Katie chuan call lo turin nge na mi ze zoi tak anga langin David chuan no pain hauna hote an nei thon thenom te bula chuan a soya Katie la chu ho vele mai bok Katie nun chu a shom tak zet to ma se atuma chiangin David office a chuan thil dik lo mu chwa tumin arukin a hai kwala Katie chuan adu tak amu a David a lo let main a chuak mana ma se no ma nu chha pal lo Katie chuan a thil ti tur cho hlom ti a hria a anin chen theina tur le kudra ka chwalo na na pasal chu blackmail atuma David a notebook a an company sum din mun inzia na chu senator chuan adong tangeya ma se mayor a shil chuan mayor chuan Max chung ko boina chu anin rol na turani lo thoshila Sanford chuan a shithwai bok afapa chuan analam le anin chung boruak achin fel theilo wangin mitchak lawani ti asia a chuwang chuan afapa no pangjok chu an company en kol zui tu tura ruata tumpha te hialani mase David chu lom rupiana company ho tu ni chu du ngai lo shimshimani Katie le David chu kumsom lai an lo in neitling ta der mai Katie chuan David chua sana Amahin en kol adu to a mase zan khat chu achung te in lama ari azanin David na ron kola ho turina ron ngen chiama engkim adang lam to tur thoshil bok zan lai lala chuan Katie chuan in khal ho tuma mase unaw pa chuan rui chung chuan motor khal lo turina ti a mase kal lui ta thawa David te chen om me che pakhatin zanria Katie lo ho chu lo mu a David chuan anupui lo ngakin zanria eiduna rota mase chu elai chuan David chu ngoi reng an bo ruak ridlu tuk wangin Katie chu ain choi da ya David chuan a zui ngal bok
an thenom nu chu amuhil theilawa tukvera da chua chuan David te in chunga thil engemaw thlenga mu a atuk zinga David chu pa muturina kala anu ngai emema anu thi chan chu pa thiam lo ni na ngaya mase Sanford chuan anu kha dam lo thua lo shila mase David chuan anu dam lo na chu a thi chana apum theilo engwanga khamini khan athil mu kha mutir nge ni ti le engwanga in chunga hruai lut lo nge ni ti apa zota Sanford chuan angai thak theito lo wangin kalsona tuma mase David chuan a chel betlat afapa anwaya ading reng ti amu khan in chunga tanga zuan thak lo pha abe sewang ani thoshilta a Sanford chuan anupui bula ho turina fapa chu ti a mase David chuan ina anupui om to lo thole ama angchia ni to ti soin apa chu changa thil chebera thleng ti shithiamin Sanford chuan zo fia tuma ma se David chu kal tlang dai movie tirlama kan mu kha lo lang le ta David chu ko ta ain lana a soidan chuan Katie Bomani Khan an le khau san oma Katie chuan relin khopui lampan turina chuaka chuta chin chu a mu to lo thua soya ma se mita mutu then khat chuan chumitlai tho chuan khopuya an apartment a Katie an mu thuan soi ve bok dormen point atuk zinga taxi kaulai le achwang lut lai nge a mu thua soi bok police lam chuan Katie case hi an la serious hlia David churin hel zinga atel lawa Max chung kwa chuan Katie chin shil theite hena dollar sing khat sanga pek an tiam hialani Katie chung te lampo an buai hlia an theito pin zon na an thoka ma se ma son na omlo kum sang ni aloin her chwa chuan kum som ni aliam don der mai ma se Katie case chu reopen ani a forensic lama ma son na tenen DNA endik the aloni to boknen case tam tak chin fela ol sampha ta hlia mase David ngai dan chuan Katie case an open le chan chu police lama ham thatna an du wanga district attorney a pu a court chunga soidanin Katie case chu mipuin an ngai ven ema wangin David chuan alan dan thak danglamin Texas lama akhosata daya David Marks ni tolovin putarangin chumuna chuan akhosata a chuta chuan Melver bump nen anin tongta a mase David chu beng che tangin a om tlat thin news lama chuan an nu pachena thin apartment an tilang choi choya Deborah Khan le khabu ziakin azia mang le Katie Bodan chuan inan na riau an nei nge a investigator lamin David tabiak po antum china ma se tu main omna dik tak an chi thei si lo ni kha chu David chuan Deborah hne na tangin message sadong hlola thilin herdan chu abe sedan ani lo thule abula omadu thoron soiba ka sumlama har satna to thotele atan puinge abe sei thote soitela ma se David chuan tan pui tumna nei lo ani tin nun chu ain siam dang lamang chuan amhang chhun zom zela Deborah message po adong zi a ma se changlet ngai lo David le Malver te chu thian thatak an ni chawa abula chuan David point lem achangai talawa Malver chuan alem channa kha engwaka ma ngai lem lo bok David chuan chutia in siam dang lam na chan chu bo mak adu wang ani tho thian pa chu shila Malver po chutiang deu tho chu lo ni ma se chan sang wangin kumtam takal ta khan chulai muna chuan in beng belin anun hlui lakata tu maina an mu theilo beisia omve thawani David chuan in le ril ruka Malver chuan apartment lu atanga no chwa to wangin David chuan a tran puya beisia David chuan nuam lo ti ru hle a Deborah chuan David chu biak polatum charchar a chan le lo chuan thileng kim soi chua aron vo ta hialani nikha chu in kota kar ding Deborah na mu chuan David ani ringa ma se Malver zok ni in aina lut ru a Deborah nun na chulata ni athil ti wang chuan Malver chuan David chu alom via ringa chanchin tharala chuan Deborah thi tho chun puang na samaya achan chu district attorney in Katie thi na chungchanga zo na zo fia tura ko atum mek ani telwang ani Sanford chuan TV a news chu thlir vereng akuma tam to ina chakto lo hli a Katie Bodan wang chuan michen khat chu an hlau thonga David chuan Malver kola chang du to lo diktak chuan David chuan in leitum na nei tak tak lo ba ka chen pui tum lo shim shimani ni khat a exar la zo ho chu in chunga ngam pataka Malver lo om chu mu a in hau thin rimin anin swala David chuan Malver chu anun na la ta ni ma se kot ma a soidan chuan manin ven hima tumna lama thil thleng pal ani thule Malver silai chu anin swalna lama apua pal thua soya police a chia tir mai lo na chan po ahun kal to wanga tu main athu soi an oi sak arin lo wanga ni thule
chumi wanga evidence om theite luya pai ani thua soitel bok Deborah thina le Katie bona ero innam noina nei lo thua soibok apa mu trum kha lo lang le a khami trum khan ama Katie ka trunk ka ngi khan arwang omani senfo chuan ringa ma se thudik chu shat ani talo malwara chungchanga David chu thiam chantirani a Deborah thina po afilhim bok David chuan apa natna khumamu chu athi maina to ve a Katie ro voini thlengin bo angangai alani Don't forget to subscribe to our channel not to miss more exciting new products. Also, the authors will be pleased if you leave your opinion in the comments.